Chibai ule Vawiin kong Hruaitu atan pathian thu Sual sir ti kan ngai thadon ani he thu hi lalpa nen kanin polna atan kan lo mangle theu don ya masa in sam number sum ni le panga chang sari thu hi lo ngai tha ila katli rolai sual na tele kabo chet na te chu hereng suang che olalpa I that na awangin ingil ne na awangin mi herengang che lalpa na thu mal som ro se amen kan taksa a hian kan hliam awanga sir kan nei nualin ka ring kanin hliam dan chu engpo a chan lo ni sela sir nung lo te sir re le mai chi te le re thei to lo te a om ve thin bokani kan taksa a hliam te hi adam nuwa po a hnu ma alo sir fo thina ke po kumni liam ta khan katluk na lama ka kiru ka titlia ka asher hi alalian thakop maya alafia thakop mai ma se adam to a ala sera wangin ka ke ka bai pha to lem lowani anna dam to ber chuan asher chulo omma sela aboi to lem love pathian thu kan sira khan subject tu khan atle rolai sual na tele abo chiat na te chu riat sakreng lo turin lalpa kha angena angil ne na awanga ama misual bo nu chu hereng turin angena ni pathian thu chuan isaya bung khat chang somle pariat kan en chuan lalpa chuan ho te u ingai tu tlang te ang u in sual te chu sen lar angin om to ma sela vurangin awarang sen duk angin sen to ma sela beram mul angin a omang ti in min thril ani vaina hian kan sul nu kan en chuan sual natin reng laka kan lo filim to lo thin po ani in arin om mi min hriat pui te min hriat pui lem lo ma ni lam kan in hriat kur si te hi a om theyang abik takin kan sual na lang sar zol deute mi in min hriat sakte awanga mi min endan diklo nia kan in hriat na te min melda na tang ringot po a feeling nuam lawa kan om chang te ma ni lama ngai bel tur thil ngai tu na tinuam lo thei tam tak vain thlangin kan la nei po ani mai theiani kan devotion in min zirtira tum chu kan nun hluya wanga pathian le ko ran laka te chung te le thian te laka te then om le khotlang laka in tharun pha na tur sual na sul nu kan lo neya mi ten min lo hriat sak renga an thei ngil lo ani po in mi in asual na nen lalpa apana an hne na a in hlan pum hlum phot chuan lalpa chuan min lo thei ngil sak thin ti hi kan hriat apoimo em mani lalpa ro pui ro se chuwang chuan van tir ko po khan lali solo piang tur chung chang min tarlan sak chu ani chuan ami te chu an thil ti sual laka a chandam don sia ti in asoyani chu chandam tu nen pan na chang hria a arin na manga lalpan khongai na a alo chandam te hi mini hlo top kho kan tling thin mi hring chuan kan thei velo lalpa chuan kan sual na te hi min thei hil sak thina mi hring chuan kan thei velo kan pian thar to nuwa po kan in hriat sak renga kan in soi chu sak chang te om thina mi te thin lunga kan sual na hian ser asiama min hriat dan adik to lo thina min mu mam tum thin ma sela an thin lunga ser kan siam to te awangin min mu mam tum ma sela min mu mam tak tak thei to lova min rin zo lo pha fo thei bokani kan lo sual to na sual ser le sul nu hi chu khovelom chum chuan mi hring thin lunga abolo mai thei mi a kan ni ngot lo chuan kan pian thar nuwa po min soi chu sak fowang min rel fowang ma selal pa thin lunga chuan anen kan panachin chung ang sual ser te chu pathian thin lunga ta noi bowani a lali so krista thisenin atleng faya bultan that min phalsaka min ngai dam thin ani lalpa ro pui ro se krista thisen ngai dam na hi chu ama ring tu ama pantu tan hian achiang em mani chuwangin isual sir te chu
ti dama a om theinan I shuan hena loin pumpek vela vurangin alo ti thiang lim le don se ani achan chu lalpa hi khongai thei tak pathian ani a mangai tu ani subject tu po in asual na le asu nu te ti dama a oma kharawa achan zel theina turin lalpa avina pana ama a atlulu ta ahimta ani nangpo ihim na chu kulbing lalpa atluklu mai hi ani a ilo sual to na chuan in tharun na tur tam tak inun kal zel tura asiam mai thei chi a isul nu te chuanin arun thing le tang chenga khre om ti na tam tak ineyang chungchu polangei po khana ne ya thanem ngai na lama chuan ko ran ti du da tu kani ati thin voina hian nangpo isul nu I chui chuan lali suwa ti mel hem tu lali suwa phatsan thin tu mi poi soi thin thil dik lo ti thin ilo ni mai thei chungte chu mi in an hriat sak reng chi a an thin lunga ser chu are lawani po in I tharau ber ti dama om chuan chu ser chu lo om mai mai ro se pathiana idin mun ati cheto chuang lo ilo sual to na ser sual ser kha are lo ma se lalpan ati dam du che ani lalpan na thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa chungnung ber min mangai tu tukina hian thu cha pui mu em mai sual ser ti thu pui mangin mi te thin lunga le kan chung te thin lunga su nu kan lo nu che to kan sual na te hian lalpa mi te mit mu a tlin lo na tam tak min siam thina mi te rin lo te po kan kai thina ni nima sela nang chuan in hne na local te hi chu iti dam chiang lutuk thina lalpa chu ser chu mi thin lunga lo oma sela chungril hi adam thin kan lo me voina hian he thu cha ngai khatu sualina annun alo ti chet le alo hliam to te tan po sual ser ti re na le ti dam na chu nangma inia wangin inhnen pandu na thin lung annuna nangin siam la tharawin thu sei chun zom zelang che min chandam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan malsom theu chewro se nile nuam le vek ule